tuna hian chandam na kaushan bikina kan meka ti chun an ni hian tun kum Christmas roi engtingi an kalpui ti hi kan zot le don ani ti chuan ei le in siam na lama te an lut tha anga ti chuan zona te han zot le don ila thange kapu chi bai chỉ vậy đấy ama sai ni ming min thil them làm ruột à rem ruata ti chuan tun kum Christmas hi roi ne ni imbo sei don in kan thria chandam na kaushan te ti chuan enge inran tal dan ve min thil them ma sai vok kan tala ar ani boka sangha a check tur hi a ke jing kan le check hi chimo chu ani de umayo chuan vokhi in za bor vel ngei le vok hi ti somli le panga pakhat chau tin ani mo ka chau ni long mo ti chuan engtiangin nge ro man na in kalpuya fatu tilam pang po hi engtiangin nge jingkar atangin nge inche ta engtiangin in kalpui jing kar ring kan che nimin lama khan ro in che talo ko india ro in che chau don tin ani mo nhưng mà chun chang ruồi này chứ nimin lama chang roi ne vo in ni lama i ro chuan ran talin lali chu pin cham in lom don tin ani mo anh ấy lom mo me ti chuan hanin zo zel ta ila ko shana hian member zabor vel nge cheu tu na hian member hi azathum ang vel che kan ni chu ti chuan member hi zathum vel an nia ti chuan zathum borvel ei tur ang hi insiam tin ani mo siam e ti chuan jingkar atangin nge inche ta fatu hi choi khamla main chuak jing kar ring kan che jingkar atangin chuan fatu hi member in sa vengin ruat chu tu na hian fatu hi member somthum panga vel kan ni ti chuan ani zo zel ta ila in ko shana hian upa tivel tolupa tiang chi te hi in za bor vel nge cheu tu lupa hi ngoro tu lupa hi pariat an yang tu lupa chu tolupa pariat cho ania chuan hetilai muna fatuna hian upa te emo tolupa ten an ho cheu em hawe tu kin singa pa mai ran hawa alo ma ti chuan ani kum thar lama hen ruai ne na ti bok in tumem tu me kum thar lam pang chun don te po kan tum alo ma me hun thatak min pe ka wangin lom thu kan thila che ke po kan lo me ti khan chanchin vel kan in zo chuak photania ti chuan tuna hen an ei in siam na lama achunga kan lut chin don ani ei ti hian an ei le in siam na lama kan luta ti chuan he lama hian pu israela engei siam mi thil them ar ko chung an boi pui ni ar ko chung he lama nan lo boi pui me ka ti chuan he lama kan phei le anga he lama hin sa an lo chana ti chuan puram din hi engei in siam tui melem tuy khó bằng hay cái này cầu phần đi chú gắn thì đâu ra rẻ là đi à engei chú ấy về chú vẫn lại đi chú kan ei veang ti chuan ei he lama hin arsa te nia he lama hian ti chuan he lama hian ei voksa lubai he lama voksa lubai ani ti chuan he la hi engei nia voksa nia hetan puopia puopia zinga ti mi in fatu jing Christmas tin mang no mem nuông anh mày đầm chốn nuông mấy kaushana lama nge ni na te nem ang ma ka dai lo patu anh mày fatu leader in la chaw bat don ani ti chuan hi enge hi jing me tu patu me tu jingkar lampang fatu he tur ani tui don he mai tui takin tui takin in lo ei don ani zon Christmas lim le lom taka mang turin chandam na kaushan te du sakna kan hla ne